London veng pakhat lo langin nu pakhat chuan manmo takin anote chu atlan pui hlok hloka boys orphanage home compound chunga valudru in note chu kongkhar bula awangata akal sanma in achi chu anuchia te teya dot taka afo nuwa akal san le tani chu thil thena changa kumsom pani zet aliam nuwa mi pano pangpi tar chu alo langa fasha in a salian ni in an homa chuan mi pano pang hlir thanem tak anom veya Peter tan chuan chung no pangtele an mani en koltu an nan te chu achung ko nei chun an nia chuti lain an hom ho tu no ber mother Barnabas si chu aswal thiamin a in restrict theile Peter chuan a thian panip sa hena an ration chelutukle an homa no pang chen khat chin shiat lawa an bo thut thut thina wangin an piber mother Barnabas si chu a in nam hnoi nge rin thu a shil mol mola ne khat chu in do thlo na tho man shiat awangin film khur thil thuwa an nan te chuan no pang zong zong chu shelter lama an pheipui thwai thwaya mase Peter le nipsa chu lotla shangin an ho tu no office chunga chuan an lo lut ruwa engamo an dap kwal nuwa an lo be sei ruk ange yin room thu ruk chu an ho chuak ta hlo mai puisa thir tam tham tak le anei phak lo thil chi shang shang alo om nura chu mai ba ka hom no pang zong zong record sanda khom na mun chu zuk mo chuak le in ma se no pang bo ta te file reng reng chu an mu zo ve lawa chuta Peter chuan ama file chunga le khathon lo om chu mu in nipsa chuan a chiar chho saka anu le khanut chia alo nia amangai em thu te mi special big ani thu le an le in ton le ngei tur thu te alo zia kur ngoya chuta silai puak thom ron omin chunglaman han en chuan mother Barnabas si thin rim takalo ding run chu an han mule ta an thian dun chuan ron hnuk chuak ngalin an pi chuan a hauzui shepa Peter hena mi special ani lo thule tu ma du lo fa mai ani thu soin ngei om tak takin a chong khuma Peter anu le kha chu apo thler sak ta mak mai ni Peter chuan an ho tu nu chu a hozwal leya no pang bo ta ti po kha mother Barnabas in a shal thin ngei ani a ring bura chu wanga poisa po tam tak nei anga yani anrin ange yin zanlaya mother Barnabas si chuan pirate flag a khai chhuwa tira chunglama signal a han pek vele pirate chho chuan shriaron in khai chungin no pang ho chu amal malin anron latak mia meile Peter apo aron harve ngala nipsanen chuan khum hnuaya an biru thwaya kongkhar lampana tlan chhuwa man in be sein an wak phei zela mase kongkhar an thlengdon chia tia nipsa jok chu anron man ta hlo mai Peter atlan siat tumpo an mother Barnabas si chuan alo tlo leng dora pirate chho chuan anron lave ngal Peter le nipsa chu manmo takin chunglama an han chawa nipsa jok chu azuang thlata thut mai mase Peter chuan mun sang a hlo ema wangin azuang thlave man talo an chuan along chu borua ka kangdel delin an thlok ta fwa a chuti lain Nazi Air Force te chuan London anron attack lai me kania fighter jet lo om hnai te chuan pirate longwana thlok ta vu chu shethiam lowin anron ka ron ta chiama mase long chu a thlo chak ema wangin chuti mai ka thlak thei chi o zong alo ni haulo chhum chunga chak takin akang chho ta zela van boruak zau taka chuan handing dotin Peter le midang te chu boruaka an leng ta del tela Peter chuan makati in oi har ati hle chuta dimension danga tlathale in magical khovel Neverland chu an thlengta Peter le no pangtang te chuan mu nom ti takin an clear dawa reilote a clear car pakhat lo langin an long chu a in khal phei ta zela clear car an balu chuan thil le chuan a khur zau tak lo omin no pang le puitling mi parwal tam tak an lo oma chung mi te chu jail tang ang mai ni in fasha ruk bo ve tho an nia kum tam tak fairy dust le chu na thok tura chorlui vek an ni no pang ron lu thar telom nan an lo zai rual chup maya chuta chulai huna an how tu pa ber blackbeard te chu aron lang ve ta ani hi anun ron le swal thiam e ma wangin tu po in an hlau le
naupang ron lut thar te chu lo lom pa in a dan siam te aron aw chhuah pui non le a loman hu an du ni chuan rim takin an thokanga an mo phurna hlen lo le thu oi lo an omani vei chuan shemna pek zel an ni don ani chumini vek chuan lei chhuah na chu thok le ngalin naupang deuh le puitling te pon rim takin an thok vek ani Peter ero chu azot chikin Feridas an zon chan thleng chuan hriat vek adu hlea mase chana mu mal engma pek ani lo thung chuta minor pakhat nen in tongin zona zot vak vak lawa na thok mai turin aron khak Peter kut chu adur phung to a ama ron how to pa bok khan atu thlo chulak sakin ata siam sak tamol mola Peter chuan zona azole tak sek sek awangin chupa chuan a thiana ni lo thu le ti boy zui lo tura lo khapin a hnot kiang le ngal Peter chuan na churim takin a thok chun zom vele a chuta a be sei lo takin Feridas lungei mei chu a lai chuak ta hlau mai mase minor pakhat churon kalin Peter a lung chu aron lak sak maka lungchar tu angin a in soi dei le ngal pirate pakhat chuan lung churon lak sak chhong vele in Peter chuan a charma sak zok ani thu a soi mol pon a oi sak du thlat lo wangin a thin rim hlea pirate swal tak chuan Peter chu ruk ru anga pu le thlawin captain in no pangdangte a shem tur zinga a shwai tir ta mak mai ni an how to pa ber Blackbeard a hian boina pakhata neya thler kara cheng ve tho nam kol sen takte chuan a pirate engemaw zat lo tukzal sakin an raman lo veng him ve tlata Feridas lei chhuah tur mumal an nei to meu lo awangin chung nam ho chu tha chimi veka an ram chunga Feridas zong vanei sak chu atumani mase atum angota thila thlen thei tak si lo wangin a thin rim to hle along bo ruak sang taka in hat me ka chuan no pang thu oi lo te chu shem turin an hnu chhuah tira Peter po atel ve nge long plan ka chuan an nor phei ta rok roka Blackbeard chuan thu soina hun nein chung no pang ho chu shem tur an ni le ni lo chung changa vote ala te te a shem ngei turin an ron awrol dol tola chuta Blackbeard ta chuan leinat na tel hau lowin no pang pakhat chu aron chum thladera Peter a hun a thleng ve ta engma ti swal anei lo thu a shil mol chungpon Blackbeard ta chuan team na nei hau lowin a pet leng le ta dora Peter chu atla thlata von meile mase maktak main le thlen don tre pa bawra ka chuan tla chhun zom to lovin akang ta del dela na thok tu tele pirate chho chuan makti takin an thlir thua pa Peter a hlim lutuk chu ka thlok thei ti pa in a auta chiama mase re lo te ya atla thlale ta dop mai Peter chu pindan chunga aron harle hlola Blackbeard in a thlok thei ti a hriat khan Peter chu no pang satli ani lo ti a hre cheng hlea a chan po thler kara cheng ve nam pakhat te chuan prophecy an lo nei thin dana lasilal fapa le mishing pa ngai faron piang chuan khovel danga chang Neverland a aron let le anga Blackbeard a rorel na chu ron ti top sakin leader aron lani don ani chu thil chu a thlen lo nan Peter chu tan in thim taka a khung bo ta mak mai Peter chuan anu in le khathona zia kan la in tong le nge yang ati kha ngei tua chuak le in Neverland a chuan a om nge a ring ta hlea chuta arin lo takin atu thlota siam sak tu pa khan bang ong achang aron bia a ming chu James Hook alonia Peter chu a thlok thei ti a hria da wangin tlan chhuah puya aron soma Peter pon kanu min zon chhuah pui don phot chuan ka pui don chenia lo ti let ve in anin rem siam ta a James a chuan an ta na bang chu bom darin an chuak thei ta na thok tu pakhat Mr. Smith nen engkim an lo ro man sa diam to hi lo nia an pathum chuan long an thlun khom na van sang lama an hanin khai chawa James a chuan Peter chu dok lama han thlok chawa an long thlun pakhat chu han phel turin atia mase Peter a chuan thlok le tak tur chuan a in zuam lo hle pirate chho chuan an chuan na shui chu an ron potlet ta chiama chu vele Peter a chuan shui in zom na chu han phelin shui chuan a then leng dora an hnuai lama long pakhat loin thlunga chuan an in then lut thei ta shama chu vele James a chuan a thiam angin long chu khal chuak ta ni
Blackbeard an thil thlen dan a hriat chuan a thin rimin Peter an native so hnen a thlen hma ngeya vaman turin a pawl te chu a tir chhuak ve ngal. Peter ate long chu pirate so chuan an ron ka zui chiam awangin an khalngil hlei thei meu lova a chang le anin khei khup thul. James Azara anin siam rem le thuaya Blackbeard na hmun pui chu an chhuah san thei ta. Masirei lo te an long chu mumal lo chawin an buai le ta hlea. Thing lian tak chu an zuk su le ta dop mai. Putar pakhat lo langin Feridas chu Max nen alo hi blut meka. A mai ko ra phel chia chu Blackbeard lo ni rengin. A tak taka chuan putar mei alo niya. Kum kho a an open reng thei nan das chu a man thin wang alo ni. Lelama Peter le James chu lowin hialin Peter chuan anu zon chua ma chu Neverland chua san adu lo lain James ro chuan Blackbeard an aron hu ma ngeya howat wat adu ve thung an long tlu sop chunga chuan balutin Peter chuan map avachar chuak lola Blackbeard an asoi namte omna chu alo ngeya native so wazong chuak tur chuan an injui chuak le ta a James ro chu a ho tum na ber an longa chiat le taxi wangin alung oilo chu a phun phei no a meite chepin an chol le ria chuta Neverbird Savalian pui churanin lanin an pathum chuan man mo takin an tlan chenghala mase sava pakhat chuan ron nang chingin aron beidon chi atia tuemo hian aron pui hlo natives lalfanu Tiger Lily le apolte an lo ni an chen na hmuna hruain an pathum chuan an phor bet veka trampoline chunga James ale an fighter thaber penti an vuah ve tho chu in bei tirin an chakani chuan an zuah dawn ani mase James chuan a hne lawin chupa chuan a soi sata shep maya chuta Peter chu an phorna changaron tal chuakin James chu aron pui ve mase ni po chu alo the leng le dora an chief le Lily ma a tak a thi chu a han thlawa Lily le chief in thi chu an mu ve le an in swal chu ti top tir ngalin Peter ma chuan an thin thita dwal mai ni an memory chi mangin Peter lo pian dan chu an shilta a fairy lal le native so chu changdunin pirate so chu an lo bei to thina chuti lain Blackbeard a mai chedu Mary le fairy lal fapa chu in tongin an in huta fawa Blackbeard an chu thilalo shat chuan a thik awangin Mary laka chuan a thin rimta a fairy lal fapa chuan Mary chan chuanan mishing pian mang angaronin siamin a mangai chu aron tlo le a fairy stereng reng chu kumtam takdam theima se mishing pian mang anga anin siam chuan ni khat chau an dam thei ani ti shareng chungin Mary tan chuan aronin pumpe kani chung mi panhi te in mangai na chang chuan Peter chu aron piang alo nia Blackbeard an atha mei lo nan khovel danga thukru in anuero chu fairy sten an lalram thuru ka shwain Blackbeard a mu phak lawa an bibo alo ni mase Peter chu Mary fapa nge ani ti chian nan le anu omna fairy kingdom a an shwai ma in a thlok thei ani ti afia phut angai dona ni thum chung chau hunan pe bokani an chian pa smiat la sang chu Blackbeard chuan ron nang chingin smia hlaulu tuk chuan native so che na mun chu a shil ta vek mai chu vele pirate so chuan native so che na chu han lu chil ngalin an ron bei ta chiama an lawin rin lo lai takani miawa wangin pirate so chuan an man fight ta veka mase Peter ber chu a lo bi ru man hlo native so lalpa chuanin Peter omna le fairy kingdom omna a soidu lo wangin Blackbeard chuan a ka phlum me a Lily chu a dop le a mase ani pon in puan atum hau lo Blackbeard chuan a tha vele mei dona wangin James chuan fairy kingdom map chu a om ngei thu aron soita chu vele Peter chu Savalian chunga ron chuangin aron thlok fwa a James le Lily pon rem changa lo la in an biru ve ngal Peter chu Blackbeard chuan ron pan hnain pon lama chang aron bia a anu Mary chu atha dei to thu aron shil tatlat mai chuta James chuan Peter chu ron choi kang thutin misual ho chu an tlan chiat san le theita shama James an map chungchang a soyawang khan Lily chu a thin rim hleya Peter la anu thito ti a shiat le ta ka wang chuan a ril runalu tuk chu a chap zoya
Thinrim takin Lily hena engwangin nge dot min shil tina an khum chiama. Pirate chopon map chu zong halin native chau memory chuan alo omrengani ti an huchuak thuaya. Peter James le Lily chu Mermaid Lagoon pantumin longtea an lawin khal chuak le to a. Masere lautea olelian rap thak mai hian an long churon zuan khumin tuifon chuan Peter chu longa changa the chuak dora. Chu vele ole chuan tui hnuai lama alo hnuk thlave ngal. Mase Mermaid mei eng phut moi mai te chu ronin lanin ole chu an ron hnot bawa. Peter chu siani om tak hian an clear dawa. An mel te la chu a inang vek le ngal. Chuta tuipon lang lama han choi chole in James chuan Peter lo la himani te sia chuan a tho hwaya. Mermaid te chuan vaukam thleng va thla le in an kalsan le tani. Pirate chau long hlui hlon chu va hmule in James an thli thlai tura awa kal hlan chuan Lily chuan Peter hena tui mangin anu Mary chuan huai sen taka native chau mun him lama a hruai dan te Blackbeard nen anin beilai le a thi dan thleng chuan a hmu tira anu chumi huai sen tak ani ti hriat chuan ama a chawna thar ron om le in Pirate chau chu dolet ve ngei adu ta. James ero chuan Blackbeard le a hote chu an hne thei chuan arin lo wangin along char mang chuan a thlo liam santani. Lily chuan Peter chu puka hruain Fairy Kingdom luna kongkhara thilin ziak an chiar mek lai chuan Pirate chaupo an ron lang ve ngala. Blackbeard chuan Peter chi chulak sakin Fairy Kingdom chu a hong ta a. An long lian mga inkhal lutin Fairy sau chu tha chimi vek atumani. Chuta fairies tam takron thlok chuakin an zinga pakhat chuan an phuar be mek Peter chu aron pan hnaya enge moron soitum ni om tak hian aron sham rivenia ni a. Peter chuan athu soi chu lo she thiamin Tinkerbell ani thu aron soi ve lo ni. Chumi hnuah fairies dangte chu va zom le in an sahim nan an tlan che thuaya. Chuta an be seilau takin James chu along lian nen a chian te pui turin aron let le hlau. Peter le Lily chuan rem chang lo la in an tal chuak ve ngala. James alonga chuan Peter chu apakai thuaya. Lily ro chuan Blackbeard an Fairy sau bupui ati chiat ma adan nge adu wangin Blackbeard nen chuan anin veita fua a. Long panhi te chu in sudot dotin Peter chuan athiam ang tokin long chu alo khalvea. Chuti lanin James le Bishop Paliana chu an lawin bay ve mek bok. James along chu lunga tleng phein noi lama ain khai dora. James chu ain chel tan reng theilo wangin atla thata von meile. Chu vele Peter chuan a huai sen na zong som khomin a bir thlave ngal. Vanei thak takin alo thlok thei tak to a. James chu olsam te in aron thlo pui ta del mai. Lunga anin nga fel nuwa Peter chu thlok chhole in Fairies zong te chuan an ron zom ve ngala. Blackbeard along chu zukpan na yin thua pek vele Fairies te chuan Pirate chau chu an zuk bei ve a. Pirate chau chuan chet ngei na reng an shelo anin tau leng dora chen khat longa changa tlatha in an out chel chula. Chuta Blackbeard le Lily lo la in ve mek chu Peter chuan zukpan nai le in thua pek vele Fairies rual te chuan Blackbeard chu an bom khat ta luya. Along chuan khal tu nei tak lo wangin an mazona pikzi lung chu natakin asut chora. Long le anei tu pa chu noi lama tlathangal vonin Blackbeard chu aboral tani. Chuta Peter anu tharau churonin larin Peter chu amit tu nam ta chiama. Anu nena chuan kalsan lo turangenin ti ber turpo asyar lo thule mibaw ang meya a in ngei thu pangchang takin asoi chuak zunga. Anu chuan ron panhayin Neverland chu a inle a chhungkwa te an nito a. Beidon san ngai lo tura ron fuyin. Afapa chu a mangay em reng thu aron sila. Bawrua ka chuan a thamral le tani. Peter chuan fasya in lama a unaw te po ka ala thei ngil hau lawa. Kovel pa ngaya chuan valet le in. A chian pa nip sale no pangdang zong chu a pasway chuak le a.
Mother Barnabasin aron mu chuan a thin rim ngei mai. James apo chuan khovel pa ngaya le ta tum chu chulle in a thian te ne na kir le chu a thlang ta zoka. An zawai chuan an hlimtlang em a. Neverland a ho turin Captain Hook a chuan an longlian Jolly Roger chu chak takin a khal chawa. Ti chuan a film chu a top ta.